khuang thing lam tham sathiam pahnih ka ruai a hian ron kal wang ani hei hmuna nia o wa pu lo ve ron hem chok mai ole thlir tu te masa in chibai ule voin hi April ni kwa ni lai tho tan ni ani a ti chuan hei kho hai lo pui kang vara kan fe le don ani chuan a then chuan in thlam hi an nei fel deuh vek to a ma se ke ni hi chiat to na nen enga mo thil danga tul danga te kan han phar ko la wangin thlam hi kan nei har dewa voina a zo tho khat hmuna le pake moya ten min han sak puya chu han zo ve deuh kan han tumani pe diak ero chu chung lama khoi turte la tama wangin an pe diak kher lo mai theya in thiar na te po langa yanga chuan hei thlam hi tam to ni so mong hianin hei hi a hlapol lam hlapol an nia keini lat dan hi he mi mual mong hian a thuk zongin kan lut thla a chungte chu nia voinia kan han tilang kwal le don ani hei he tilai hi he mi mual thla hi chek pui mual thla ania khi tilai tlang ami thlam lo lang khi chek pui tlang kan tia chuan ke ni hi hemi mual thla hian kan liam thla don ani eng pawh ni se video comment chu kan damanga thlai ten thar chhawanga bu te chi hrang thlai kha an om lenga thei angin kan vlog chho thin tur angai taila video te min lo thlir sak zel tur khan kan han som tak meu cheu ni ti thei anga khan min lo pui zel bok don nia ti chuan hei kamma zo na mi hi helai tlang ami hi ko hai bu kang kon pu ld thlam ania an koi lo nge ma po hi amu der ka ria so pi zongi mi ron tilang su o tia anin nom tak ani hei kan lut lo nge hei thlam an nei tha to an ni hi chu hei an nei tu pa amu dar mai hei pu ld ani CFL la lo ngai thawang mai hei pi zongi khai bu kang kon thing pui dor ngai chon anuam deuem nuam deuh thlam hi nuam dik chia tham ni tham po nuam hei lawan nei tha kai po tiang ang hianin ti ka du mo ni in bol don pon mo kai po kan han savele do na nge tham min nei nuam ni chuan hei he tilai hian uma zual te tham ania so tilai tlang alet liam dewa mi so chuan ta hian kan kal thazel don ni kai ni kan kal thazel anga khu tilai kan ma tham dak deuh mai lo am khu pu eng lawa thlam ania purwat te pu si ruat ate thlam ania khu helai tlang dung hi anuama ke ni kan la liam tha khu ta among lama kan om kan ti to kha chuan hei he tilam pang po hi so ho po so thlam an nei fur to a pui te thlam te po ni chuan kal thazel photang hei hi kamha mi hi purwat te thlam ani pusi ruat te pusi ruata thlam sadak adak khop mai he bu le vai mim vel china tumin ka ria ani hi hei lai hi leilung ani ta heng hi video hi
duang tak chuan a smooth thei lo mai thei a ka man hmo ve deuh to ka fe pui tur te thleng thla dei to a chuwang chuanin i video via tha ti comment te ka dong thina ka lom khop mai thei ang hi chuanin ka uluk ve thina video hi chuwang chuanin min fak derna han lom thu kan soi le lok du ni hetela hianin puvunga lo ama ani hi ria chila tham san nia ni zana an riak lut to ni an mu to ni thama tham tharain riak to ni mo ni zala khai ni chu khu tilai hun tham ania ni zana an riak der to hei mang kho a thing hun dewa hei kho tur tam khop mai hei mang kho chiat ma ba kan nei ta tham an nei tha to en ni chu ti ko an khu tilai khun tham chu ni ta a khu chuan an tham sak line khu mi sil polin zar noi hun an riak thina hei tham nei tha to khop mai so son tham ani chuan cái ni hi he telai hian kan la liam thla zel dona he la lang kan tilang longa khu puzare moya te tham turania dak thadon khop mai khu po khu achak reng khu kunia em maya tilang le lo kang khu lai mi khu mo khu puzare moy te tham turani kon kal tha zel ang ke ni hi valo chete hi kan paltlang ve a he telai hian kan ma khuanin puthan tluanga te mani loka khanin nupui nei ve a ani po hi unamin ti hian thlaman sa kan ma mi khu ni a anin nei thla te po kha kan lak sak nge a ei khelai kong thang kan ma loka mi hian thlam ani ta ni helai hi an ron wa po lo wa hei kasir mai hi hi kong then te po hian hupur ve deuh te po mai thei pia lok hi kang var vek ania chuan hei he tilai ka thlang ami hi chuanga te lo ani video ringot en chua pa kal chuanin mau bul chui pal te pol om khop mai kha chui zeu chak man bang te pon la da hi chuanga te lo ni ta ni so tilai kan ral le lama va lo in kara ron fual tha kang var so cho vi ate ho nia so kan ep ni ta ni lut tha zel photang hei va lo chete hi kan paltlang ve do na ni kan zuk bing deu wang hianin ram chang thalai te thlai mun tur kan du wangin lut tha deu ani heng lai kong te hi mania kan siam tha kan sial tha ve dewa nan va lo chete an lu ta hei he tala hian kari pa tur ro sang ten maun lo sa ta hei a eng tur nge a eng tur nge sa a eng tur nge tok mel seng song khop mai hei phakrak tur tia hei ni hi ri turan nia thu ta mong bera hon an oma chuan an lut thla zel don ni va lo hi thui lo wa toy te nia
ติขานให้ฮิกันโลทาตัวจุนิตาคู่ติลายเดียวกันทำสมัยกันจุกันทำตัวนิตาอันลูดทะเจลชินังให้ติลายทาเวลฮีอ๋อปุ่มอาเซียมากันราเลลำการีราเลลำมีทามันยานี่ฮีเรียกจิละทำสานี่เวบกะทามันในนารีเวเดวตอนนี้พอฮีแห่งลายทาฮีเฮลำเหลี่ยมฮีปุเรียดปุยานียอ๋อปุเรียดปุยกันตีเวงก็ตัดหลังวาลนี่อ๋อเรียดปุยาทามันยาเฮลายหันดับจิกซาฮีอมังลอกมังซีโลเรามันปุกสักไม่โดนมันเลยอ๋อเฮ้เต็มกันละได้เราเด็กเลยงาละเฮ้ยันเมาดับจิกลอกเตฮีงะตอกเฮียงไงเอ็มชินนี่สกูมาเสียมาทำมานี่ส่วนไก่นี่ฮิคู่ลายเราเห็นเรลเมฆคู่อันนี้ตามองเบอร์มีคู่ตัวนักการกัลเปลตาเมาเราสัตว์ตัวรวดสร้างแต่เราอันทำข้านี่ตานี่กันถอลายกันเรากันลูดทัดจ้าเนี่ยจ้องสวลจ้องปูวาฮาร์เวทำสัตว์ตัวเฮียนินควงทิ้งลำปังจังอินเฮควงทิ้งลำทำสัตว์เทียมปัจนี้ก็รวยเฮียนรอนกัลวังนี่เฮหุนานี่โอ้ว่าปูเราแวรอนเฮมจอกไว้เฮ้ยก็มอยอันนี้คือควงทิ้งแล้วมาจอรอนกัลนี่ควงถึง VCP อ๋อควงทิ้ง VCP ลุยอ๋อเฮ้ยทำเมียนเรลดักสักครบไหมตอกเวดอนครบไหมให้ส่วนปุยเวจัดพอตั้งคู่ติลายมองคู่นักกินอุรัสางลวันนี้เริ่มจ้างกันจุดกัลเวบองนี่พอคู่เรลดักครบไหมเฮ้ยบรันดาบัตรบันปอซาตูร์ปอรีนอมดอนครบไหมให้ปอนี่เซ่จอดเลยแล้วของอ้อกันเรลเมกเจละให้อ๋อส่วนเมาคูดเลยมาหัวนินขันปุลกดอนนี่เพลเซปตูร์เต้และทิลดังตัวเลยมาหมอละตามาเมาปะมอยอันซาตาจุกปุยลกดอนนี่ไอ้ไทยแต่พอฮิรัวตุยกุมินจวดลำหาไม่แต่พอเจ้าถ้าต่อครบไม่นักกินแต่พอกันติลังเตลมันตัวร่างไงล่ะที่แห่งไรแต่ฮิกันถอลายกันกลางวาร์แต่เนี้ยแห่งไรแต่พอเฮียนไทยพอกันตัวกันเถะบอกอ่ะจำแต่เนี้ยให้ไรฮิรีรู้สร้างในเนี้ยให้ยันนี่ปะนี่เจ้ามีแต่ค่ะควงทิ้งลำปังอันเนี้ยเห็นนี่ฮิวพายจังเตียนข้อหายถอมาตอนในวังไหมนี่เฮ้ยทามฮิเงียดโดนขบไหมรินนมโดนจัดจดขบไหมให้นี่เรลดักมิสเตอรีเนี่ยมาฮิพูดเทียมไม่เนี่ยเฮ้ยทามพอฮิเรลตอกเขรคอร์ดอนขบไหมให้มาเสะเละล้างแล้วมาทัดทำเละล้างเรื่องที่จวนินหาเหตุสอนหมอเวแต่ว่าบางจวนินดูอังทาลแต่ปนแล้วติดให้บิ๊กเจ้าเรานี่ให้จุงจาร์แต่ปนไปอัดต่อมาติกันเคลียร์ชอยละที่ถอมานี่กันถอมาตูดติดอังกลางว่าแล้วเนี่ยกันละเท่าแล้ววะ
mauกันปุดปุ้ยลงไงmauปุดเฉาลงไงที่หลายคนปุดเฉาลงโดนนี่ชอบอะอะไรดูเสียเสียไหมอะนี่ดีว่าพอเลยบอร์ไหมฮ่าทำหันติปุ่มไม่ตัวเลยจวนนินเมาแต่ฮิเอาตักไหมอะเจนนี่จินคันเตรียมถุยนคอมมิงแต่กันหันลำรินนกอะข้างข้าไงเราละมามินเราไงสักเราละเตรียมถูเวกันนี่ตีข้ามินเราเสียสักโดนเนี่ยทอเลียนเฉาจันเนี่ยวันจุนนี่สลาวให้ตูน่ะไปจวนรัวฮีรอนมีเสียงแหลงาละจุงแต่จุนเนี่ยมาเสตั้มตะเกรอจูแล้วเราสามเสละทำแต่กันละดินเวเจ้าเสียเฮ้กระโดดทุ่มโตไหมเมากันปุ๊เมาปุ่นให้กันหลัดเล็มแล้ววะมาเสหาทากเวเท่านี่เฮ้ฮะเตี้ยไงไอ้เฮลินเจ้าทากเวเซกถึงนี่เฮ้ฮะโอ้ให้โจกันฟักขมาไม่เสียเต้นหันซัวไม่จู่เราตานพอสไม่เสียจุกจัดหุ่นไลน์เนี่ยเฮ้ไอซอลเจมาบอกลำคานินให้เราเที่ยวไรเฮ้เฮ้ปะมอยเนี่ยเฮียนั่นกดนู่อันดักครบไหมเฮ้ Sang mà phải phải ra vào làm tiền rẻ. ควงทิ้งลำเตะข้างกันเที่ยควงทิ้งข้อมิงเตะกันซอยหลังอ่ะมาเซฟียมถูไม่นี่ตีข้ามมินเราเชียสักดอนเนี่ยไอ้จุงจังนู้นละมากันหันจีแรงอ่ะชวนให้ไรอลูกาเวลแต่ให้กันหันเสียมเลยดอนนั่นนี่นวมดอนครบไม่ให้ซอชงตัวนี่ตอนนี้เสกอันนั้นทกจันแรงอ่ะจุงเตะอันนั้นขู่เละพอดดอนอันนี้เฮ้ยจุงกันผุยตายเฮ้ยอันนัวมาครบไม้ทิมคุบต่อไม่ให้จันนี่ขัดหันหมดเวเจ้าไงจ้างเตะอมโดนะไอ้กายเจนลำฮิอันป่วยปุยแหละลงอ่ะส่วนไอ้บังสาธารจิกธารเละลุยเตะกันตีปอละส่วนจุงอาเฮียนินสิลปอลินเละให้คาร์เป็ดฮิอัธารเดวละจีอมป้าไงชาเดวไปจุดีเสให้กวนเฮียนมันจากอมเขาไม่พุยคุบไม่ให้คาร์เป็ดลุยเองอะหมอปอบวักเหล่าอังจีเพย์ขจุลุยล้อนไม่เหล่าวินให้คลามจุงตานเฮียนินคลามในจีกันอมจวนร่างกายเวียวนี่ตีค่ะกันใส่เตลล็อกดูนี่ให้ตับแต่กันละเช็ดละฟ้าจวนปนละมาจังเฮียนินฮีร์ละครั้งจวนกันเหล่หอยังที่ซ้อนซอนี่พุ่งตัวนั่นนี่หนุ่มดอนเข้ามาให้กายเจนเพราะเจ้าชะโดนะเฮียนกันหลัวหลุดเวทันทีเมกอันนี้ตัวจวนนี้ปอซาเซรัวปอตลาเซติเฮียนกันหลัวหลุดเวทีตัวนี้
đòn Những ra cái nè mà tụi bộ mà hành là cái số bộ chuan a chung te hi hei tha đòn khop mai hei tui đòn te kan la siam lenga ina kom char lama tang te hian hei mau hi a tha hloma thok halai mau chik kan ron ti lan to hei mau hi kan nei tha ni headlai dai deng deuh ti taka khu khu lai kan mong lam te hu mau mun ve kan ne ti khon du thin tur hi omani yan hi kumin kum sang ni som ni paru kan tham tur te chu ni ve ni nuam don khop mai hei he ti hian tham char lama tang kan la le ni chuan thang lama tang kan la lenga lo pui pa ngai hi hei ti hian ani ta lo pui pa ngai hi kan la nei ve ngai lova ruai na ron tlak potlat camera ka voi khat nei na tur ania chuwang chuanin kan voi khat nei na tur ania lo pui pa ngai hi ham pa ngai tak hi kan voi khat nei na ni camera ron potlat ruai na ron tlak zeu maya sofai lokang hei aruam lama mai kan tu na lama ka chuk thla ti hian hei hei mai po lo lian to ni mai an na lup to mai ni kut phai pon an hlai to ni then phei hi chu kut pha tiat te hei kang var tu khanin kan tu ngal zok zoka hei rei an rial vak to don lo ni hei zam thei mai don thara chon kan thei mai na rin om hei ti lai han thing lo in khama hel lok ngai hei ti hian hemi rom chawa hi chuanin hei mai hi lo tha em to mai ni hei ti hian mo zam le tur te ni wangin ka tia ka tu khat dewa ka thiam te vak lo ka tu dan te po hi lo dik lo de ulek te po ni mai thema se pom om ve tu rai nga yang kina chuan an han bai lenga tui le em mai don ni cho hi a ei tlem tak tak thei lo ni hei ti hian hei helai ruam chho heti lai chho hi hei helai vel tak hi min ruam tia lar khania min ruam rei to min ruam het to ania hei helai lei that thin thin khom na ni mai hi thadu don ani hei ti hian hi helai po ti hian khi ta po hian la ni zela lai hi chu mai an mun te be hloi muna te po kan la mang chu kan tilang lok tu ni ti khan zo khat chon ngan zo hei aria te chu ria ve thei pa ngai to kong ka nam thak kong kha ti te siam ngai lo ma chuan hei a kot te po hi la nok nuai ma ti hian in kalsan photang ngai nam to lo be khuat lai lam to hei nuam khop mai hei tham thar so na chung po hei tap po kan la chep lo chuat po hi kan la rem thalawa te hi langai zel dona po ni se tun tan chuan kha kan ti thei tok ri chu ni tari phot sela thange kan ho chhori phot don ni nuam don khop mai hei kan office thar tur ani kan ho san photanga ti khan hei hi kumin kum sang ni som ni paruka kan office thar tur ani hei he ti lam te hi marcha te
bu ban te thlai eng amo han chin ve te kan du sia comment chu kan damanga tam theiang upload video upload te pawh kan tum tura ngai ta ila thange chuan chuak chho phatang hi ta khian hmun a le pamawi an kal to a chuak chho ve dawn ani heng lai tuna kan va te hi chu kumsom ni vel nei nu hnung bera pon nei phato lova heng lai thla vel hi chu chan chu kan zuk lu dewa wang hian kumsom ni vel zet chu leng to ang an tia ni heng lai ram hi chu ram manau vak lo ani so puma siama an ripa ania ni chu tham so lu na rei to a chuan hi he lai hian ko ti huan tham chu ni ta ni mau tuai te pawh na khin a hraw dawn ani mo pawh ni se chuak chho zel phatang ti khan lir da na kan chuak chho dawn a hei khuwa hi tlai rui to maya khuwa nuam zat lo nen khuwa dur a ruah te tladeuh fep renga chhun lama pawh khati chin kha voin nia kan hun man thlam kan han sak kan han ti lan thei chun te chu ni ta sela thange hei hmun ale pamawi zara thlam nuam deuh mai kan nei ve thei dawna kumin hi lo pui the pangai hen ka lo hi voi khat kan nei ve na tur ania tomato ram the trin chan ve ti te tling lo hret ti vel te hi bek te zarin kan nei pol mai thin ania kan voi khat nei ve na tur ania chuan ram tha ve deuh kan han bo a kan han lut ve deuh ni soi che na ngai tho chho deuh loi thin ani heng lai thlen chho hi chuan pawh ni se zawa in mang tha vek phot ule hi lir da na kan thlenge